ole với nia chụp chỉ đây bên cái cậu kho mà Lunglei kan MJA te ai ron kal thakop maya kan hriat angin Christmas lim tak luang takin kan mang zowa khotlang khawihtu te YMA te NGO te min puina min duty puina le police lampang duty te an thorim nazara Christmas tak khachu luang takin kan kala kan zowa khotlanga po harsatna lian tham omlawa traffic IC te kan zota accident lian tham omem katia accident lian tham omlove eng ma omlove kan tia ka thirlet na te po kha present out an pek chau kha suti rual chuan kum lui thla zan dar kwa le chan vel khan report kan dong ta so ta bazar veng ki kon muna son ata thlan mual lampang agan wadi noya khan kan hriat angin Ngaitei pakhat pi Vanlalngaii pi Ngaitei a oma ani kha afapa in abiak po lo thei lo awang khan an bakal chila thi in nan hmuh chuta chuan khotlang khawihtu tele police te kan kala thei patopin ma kan langa la kum lui thla zan po kha ani na taka chuan law and order duty te an duty ti lawa chuan a police OC tanga thana level tanga helai SDPO te as additional SP te tin kai ngei po kani thowa mong vombain kan che ni alan dan chuan pi Ngaitei kha a in chunga khan ma ni atlum ni khan alang lova kan han chhui chianga chuan forensic department helam panga kan thopui expert te puri chata ani khan amuna min enpui ngal feka engkim thei patopin scientific evidence te kan lakhoma chuta chuan SIT te kan han indina SIT a chuan leader a SDPO pulung nema ani chuan member khan OC pumal soma tin sedilal rem ruata le rotea SI rotea te kang ho kan han ruata chu kan additional SP in chumlo chatlawin avil topa tikhan evidence tool ang chi te exam ngai te a chhui ngai ang chi te thei pato pin kan han chuya postmortem examination teng te po khan ka howin a doctor damlo lamp a doctor lampang an thiam lowange ti na lampang nelwin apona kan han vilve thlapa thei pato pin he thil hi chui chuak ngei te u kan tia tir chuan nimin tlai khan dar rukbor vel khan kan suspect lak ji ga mi pakhat kha an han khal falta mo khal falta ani ho hi kan plain cloth ten an lo detect ti khan song lai place of occurrence veng nai vela veng chung chi pon ni lo he ta college veng te heng lai parallel road te zo hnuai te ser kon te khang lai bor vela rin ler tu lo mang chi kha chumlo chatlawin an han zong khom chara an han zon khom nuwa khan mi pali panga vel kha kan han thliar rang ta ti chuan nemin tlai dar nga vel khan breakthrough kan nei ta ni chu po chu keini chu tia kaman che tia inpuang talom tia ti top chi kan ni lawa investigation kha mumal takin evidence engkim fel fai taka kan ti anga ya kan langoi wanga chunga chuan press meet te in hriat ti kan hria min on biak point chak ti kan hria ma se free tewin in chui theina turin hun tha min pe in tuar lo pon ni lo in tor pui lo pon ni lo in thinrim lo pon ni lo ma se in sum theya kha khan ra tha chu ani ka hria boinia darkar somni pali chungin he murder case hi kan chui chuak ani ti kha boinia hian press meet te ma kan soidu chuan kan thu don na atang chuan thu thleng seya alu lampang kha sang zong in ma bit zong hena oma he tia wak kai turang deuh si khan
FSL kan thian pa ina amu dan chuan anni ho ian expert an nia atukum kha athi chan berni in asia atukum du pa oma kha dup si khan avung ani avuna wang khan blood circulation at thingal lo ni blood circulation na la renga avunga chu wang chuan ama po hi rei tak aladamani chumi nuwa chuan a thi ni tiang khan conclusive chia chi lo khan amu dan ani ta a ti chuan ke ni po khan kan han ena inquest kan han tia PME turin kan han thon chowa chuan ama chanchin sim hi i pingai te hi zut dam theina nei te ania tin milim enge ni tongmoi lo ni lo sela tlema wak sang chi deuh rui lo ngai ang chi te po khongai tak en kol pe tak tong tai sak mai chi rem chan le chan no po ngai to lo wa duat tak chi ani a ti chuan kan han chhota kan han chhui chhota kutuar ngei ni in alanga kutuar ngei nia alana wang khan murder case kan register ta a chu SIT Special Investigation Team te khan man la char ta a nu chuina an han kal tak chho a khan kan rin lel nimin tlai dar nga vela taka breakthrough kan nei Johney Rosangliana Kum somli pakhat son of Vanlalchhunga Bazar veng Lunglei chu ama ani ti kha aron inpuang ta ni ti chuan evidence ang chi te atul ang chi te enge ni leading recovery te kan nei ang chi zong teng te po kha ni danga chuan kan ron thil chak lu tuk thin chaw ma se tunami hi chu i evidence that tak ti kan do wangin ni jana zankhuwa deu tho in tleiwar deu tho in at formalities te ei pubi em howin puri cha ta FSL kan team te SIT te haute ka ho kan reconstruction of crime scene khan jan khoi nan nei le ta ni chu po chu i ama accuse ho khan ani na chuan a in soidan chuan tukver lamatang na luta mo thlang lampang tukver lamatang han na luta tikhan engemo thil indil awangte in chu sak tum awangte khan i kutanin thak ta kha ani a abak kha chu kan soi thui lowanga i investigation akal chho zelanga kan la reveal zel don ani ti kha ani a voinia kan man ki evidence engkim kan la khom nuwa kota judicial custody da turin kota kan thon chho to a court in judicial custody a voin choma khan ada fel to ani Lunglei district jail kan da to ani kan accuse hi Johney Rosangliana Kum somli pakhat son of Vanlalchhunga Bazar veng Lunglei ani ti kha ani a kha ka soi thei ni sela abak kha chu zona te omle a chan thei ang kha kanin changa nga hei kan SIT ti matang te po chan du a om chuan kanin changa nga official chin kha chu kha ni mai sela ti kha lom thu soi chungin press meet te ma ka ron soi ni chu a ka lome